Tunge Mizo chu KL Liana ziak lo chhiar ang. Delhi lama kan zirlai hruaituten an hello atang hian ni 23 zantir lam chuan min rawn bia a. Khawvel changkan tawh zia mai chu a hlat nen le. Hmun leh hmuna inbia ang hian kan inbe ta mawlh mawlh a. An magazine ah eng eng emaw ziak turin min rawn sawm ve a lo ni a. An hmanhmawh tawh avangin email a thawn turin min ti a, chu tak chu ka buaina a tling ta. Enge email chu tih chu ka ngaihtuah a, ka buai ta em em mai a. Mail an tih chu ka hre ve mai a, dak an tih pawh ka hria a. Lehkha kan thawn pawhin dakah kan thawn thin a nih kha, ka hre ve tlat. Mahse email han tih chu Mizo tawng a ni lova, sap tawng a ni ber ang ka ngaihdan chuan Ekhai, rang deuhin mail ah rawn thawn rawh tihna ni turah hian ka ngai a, thil chinchang hre zawk tura ka mirinte ka zawt a, anni chuan computer ah i ti nek nek anga i thawn anga an lo hmu vat ang an ti a, ka var huai chuang lo. Computer an tih chu ka hre hram a, a computer chawp khan daka thawn tur em ni ang aw ka ti a, a buaithlak dawn hle in ka hria. Bakah computer han thawn bo daih dawn kha ni theiin ka hre si lo, han ziak phawt la kan lo thawn sak ang che. An ti chu ka thaw huai a. Thawnna tur address chu min zawt leh a, Yahoo dot com an ti a ni ang. Naupang uang thuang deuhin Yahoo an tih ri chu ka hre fo va, chutiang chuan an Yahoo vak anga lehkha ziak kha a thlawk der der dawn niin ka ngai a, a fuh chiah bawk si lo. Dot chu ka hre ve leh mai a, changkang sawt tak chu mahni ro ro ah ka ni. Ui kawm ka hria a, kawm pawh ka hria, nil lo. Kual kawm hi a ni mai, hre tak ka ni hre tak. Kawm mai mai hau lutuk, tichuan an Yahoo vak anga thir kawm deuh khan an hawlh kal dawt dawt dawn a ni chek ang tiin ka ngaihṭha awm ve mai mai a. Kan ziak phawt anga a thiam ten an Yahoo dot com ngil ngel anga engtin tin emaw a thleng ve dawn a ni chek ang tiin hei ka an ti ve ta chawi a, thleng tak maw? An tunlai tawng leh lehkha inthawn dan te hi keini ang rual hi zawngin kan man pha ve ta lo. Hmanah chuan lehkha kan thawn tur kha kan ziak a, thlum takin le lehkha ipah ngun tawkin kan char a, dak an tih mai. Thil bur sen vit vet kawng sir a lo intungah khan a lo inrek awng phiau va, tah chuan kan thawn ni lo, kan thlak thei a. Dakpu in a buara ipin a phur a phur a, kawng a kawi leh a zawh zel a, a ngil pawhin a kal tho va, a tawpah kan va thawn tur khan an kawngka a dakin a va pe mai thin kha a ni a, tunah chuan mak takin Yahoo in an thawn tawh a, zet thlawh theihna ang deuh a ni awm e, chak taka kalin a thleng ta zung zung ni turah ka ngai a, a dik ang tiraw ka unau, kei zawng an tunlai tawngkam hi ka hrethiam lo a ni mai lo, ka zo ta lo lam chu a ni e. Ka chhing tiah tiah. Kei aw, kan thupui ka sawi tum ber a pawh ka sawi rik hma a, ka thawn dan turah kan buai tak chiam chu a changkan loh thlak deuh mang tak e. Pa pakhat cowboy thawn thuphuah a changtupa a huai lutuk a, phek khatna a thi ta mai a, a tawp der e an tih ang mai kan ni dawn alawm. Ka sawi tum lamah kan kal tak tak teh ang. Chutilo chuan an Yahoo chak deuh te reuh kha a lo thlawk let der der ang a, mi rawn fuh chet ang a, na ka ti dawn em asin. Ka Yahoo tawh dawn leu mai mai a, kalsan daih ang, a kawlh hmel ka ti reuh, a hming atang hian a hmuh pawh ka la hmu nek lo ve, tunge Mizo chu tih a ni maw kha kan thupui kha ka sawi hma a ka han theihnghilh nghal dawn pek chu. Ele Mizo tia chhan mai hian mark hmuh teuh mai awm tak chu a nia le, mahse a ni si lo, mite pawh kan han zawt a, inti Mizo em em te Inti Mizo deuh rauh te, inti Mizo mang bar lo thlengin min chhanna chu Mizo te hi Mizo chu an ni mai tih a ni leh thin a, mahse dikin ka hre bawk si lo. Khawnge i taksa tih nen a inang tlatin ka hria, taksa miin min zawh pawh hian hre fuhin inhre mah ila, a han khawih tura ber hi hriat fuh har tak chu a ni. Ke phah han khawih ila, kha chu i taksa a ni lo, i ke phah alawm, an ti. A chung deuh lah ke rek, Ngal khup, khup hnung lama kaiza, ngal hnung lah chawn, malpui, kawng, dul, zak hnuai, a chung koki, ban, dul lehlam hnung zang, nghawng, hmai, tukhum, lu, chhip a lo ni daih. Taksa a ber pawh hi ka hre lo, chu zawng a zau em a, ka inthiam, ka sawi zim a, khawnge i hmai an tih pawhin ka buai leh tho. Ka han khawih fuh chat dawn a, khabe, hmui, ha, hnap thleng, hnar, mit, Chal a lo ni leh daih. Ka hmai ber ni a ka han rin thlak ngawt lah, biang an ti bawk si. Kei hmai tak ngial pawh hre fum fe lo leh khawih fuh nalh thiam lo pui hian Mizo han sawi kan tum ve ta chu a ni a, a phelh awm phing pheng e. Kei ka lo inti Mizo nen a hnam bila zawng chuan khiang te ve satliah me thit thet tak kha ka lo ni a. Pakhatin Sailo a lo inti kawkalh, a dangin khawlhring, ralte, chhakchhuak, Hual hang, hual ngo, hmar, varte, pachuau, khobung, zote. E, ka tawp daih ang, a pung tual tual, ka buai ting mai. Mizo bera pawh chu ka taksa leh ka hmai ka hre lo ang mai hian ka hre ta mang bar law. Keini khiangte te pawh chu pawi hnam ngei in ni e, min ti a, min chhui lut fuh chat a. Chutih lai chuan HPC pakhat chuan, Hmar in ni a, kan commander thin pawh khiangte ngat asin, a lo ti ve thung. Hui ha, tunge maw Mizo ni ta le? Peihte, pawi, Lakher, chhangte te hi em ni? Ni tha ve, mahse an ni ber bik aw kawng zawng lo mai. Tichuan, Mizorama cheng hnam dang vai ni lo, chakma pawh ni si lo ang te hi Mizo chu kan ni mai. Kan kut leh ke, taksa peng dang zawng zawng te kha a vaia a infinkhawm sawi nan taksa tih a nih ang hian Mizo zinga hnam chi hrang hrang awmkhawm te hi kan vaiin Mizo kan ni tihna a lo ni tih ka han hriat chuan ka harh huai ta a. Chuti a nih loh chuan tumah Mizo reng an awm lovang. Raltein, Keini chu Mizo kan ni love, kan tawng pawh a hrangin tawng ngat kan nei, an tih chuan keini Khiangte ho pawhin keini pawh kan ti ve ang. Hmar leh Pawi, Peihte, Lakher te pawhin keini tak hi asin kan ti ve em em tho vang. Chutih lai chuan Vaiphei pawh kan diau bik hauh si lovang mawle. Tichuan hnam hrang hrang, chi hrang hrang kan tam mai a, mahse kan vaia infinkhawm kha Mizo chu kan ni ta mai a. Chung Mizo hnam peng hrang hrang te chu ka sawi kimin ka lam kim seng lo va, ka hriat loh leh ka sawi loh pawh an la tam mai. Martin Mizo kan ni ve lo va, khawi lam feh ding kan tih mai zawngin in buai fe ang. Ralte hovin, Aw mama, aw kel teh an lo tih laiin keini Kei chu kan hnam khiang te tawng ka thiam leu. Ka thiannu pawh hmar hlang zote a ni a, an hmar tawng te chu bona khawp pawh a hre reng reng lo. Ka nu pawh ralte a ni a, an tawng kawi khat mah a hre hauh lo. Lu hian kei chu ka awmna a ler si. Taksa ah pawh ka tel ve lo e tiin intihhran tumin inti taksa lo ta mai se. UT dil hial tum ta ut mai se chuan ke khan kei deuh hi asin kalna atan bak min duh lo. Ek tum lian uih deuh deuh min rah pherh tir hluai hluai a a lo ti ang. Kutin kei hi a snia aw, sawi teh suh u, hnathawh nan chiah min duh. Bawng ek ham pherh ah a ni deuh ber e, a lo ti lovang tih kan sawi thei lo. Ha leh lei hnar te pawh hian sawi tur chu an hmai bik hauh vin ka va ring lo e. Chu mah mah a lang thei chin chauh. Kan kaw chhung lam mite hlei hlei hian a sin sawi tur ngah a ka rin. Hmarcha thak ang vit vawt kan han hmawm theih theih mai te hi chu lei pawh hian nuam a ti bik ngut na maw? Pumpui pawhin sawi tur a ngah ngawt chuan a rinawm a tawp ta.